Tun kar kalta May ni thuma Mizoram Institute of Medical Education, MIMER, tih a bul tan Medical College atanga Mizo nula leh tlangval mi 75 leh state pawn atangin mi 20 ten Doctor puitling an han pass chhuak ta hi a lawmawm ka ti tak zet a. Hetiang ang hun thleng tur hian kan Ministry kha Pathianin min kai hruai a, kan Chief Minister Pu Lalthanhawla te, kan Health Minister hmasa Pu Lalrinliana Sailo te leh Pu S Dinga chatuan ram min pansan ta Parliamentary Secretary Health Department ten bul an tan a, tichuan hun lo kal zelah ka hoin official te nen theih tawpin hma kan la chho a, kan Chief Minister te leh kan Finance Minister te min duhsakna in leh kawng hrang hranga official ten theih tawpa min tawiawmna tiang hian a hlawhtlinna kan han chang ta hi a lawmawm ka ti tak zet a. Pathian chungah leh kan hotu hmasa te chungah lawmthu thinlung takin ka sawi a ni. Tin, hei batch thar rawn awm tur te pawhin tluang taka an zir chhunzawm zel theih nan duhsakna ka hlan a. Tuna doctor rawn pass thar ta te hi ka duhsakna ka hlanin an zir zelna turah pawh tluang taka an kal zel ka duhsak a. Tin, hetiang ang hun kan tawng hi Mizoram tan pawh hmel lung pawimawh tak kan phunna ni ngeiin ka hria. Kan hun lo kal zel turah pawh kan sorkar hian he Medical College hi nuat taka enkawl zel turin ka ngenin ka beisei a ni.